Chibai ule chang ka kang dona artui pum khat artui hi kan chok phuan ve photang du chuan khol po kha man the a chaw phon nan hian chini tablespoon ni katela chi thir fian te chan ve baking powder thir fian te khat tui ml somriat tui pa ngai ka manga ne dewin kan chaw polang maida gram zani ka mang dona voi khata kan tel treu lawang tui hi kan mamo dana zirin kan tel belanga ne dewin kan metang chang reng reng hi chu me ne hi apoimo a minute riat vel ka meta tel tablespoon khat ka tela butter po kha atel theya butter kan tel zo ka ni chuan chi kan tel lawang anem lam deuh khan ka meta darkar chan ve kan upang darkar chan ve ka up to a maida ka phula kan turin ka siam to dona kan na tur bel milin a seizong kan siamang a cha zong hi in chi chan ve aya pan hretin ka da dona kan khu anga minute som kan da hriang atiat tur hi kan te deuh thlap dona nia ti swal hi ol ve lutuka mau hi tuya ka che a kan chang siam tur a hian kan pat ve a hetia kan ta lo chuanin kan han kang che hi a chuak du lutuka in bel bom tha thin lawa kan bel boma mawin kan nema a cha dan hi in mu thiam me anga tel hi ka lo chuang loka a sat dan hi a tok khopa mei hi alei hola ka da a ka thlak don hian ka pot fan dewa hetia kan hian le ve deuh reng tur ania mei hi a medium ka da a mei hi kan da sang lu tu ka ni chuan a ut ma a chung min si lo kha na pon hi a ut ve thei thawa mei hi a salu tuk te ni chuan kan her hniam anga a hniam lu tuk te ni chuan kan her sang ve le ang
a sen deuh thleng khan kan kangang a rawng pawh a dik tawh a hmin tawh a puar tha lup tuk kan thlak dawn hian tihian kan pot fan ve a ei a rawn chho a kan let kual deuh rengang vil hne hi a ngai ve a kan vil hne tur tawk chiah kha kan thlak dawn ania chhang pakhat kan hmin nan hian minute thum chuang ṭhet hun ka hmanga a te deuhah chuan a hmin hma deuh a a lian a a chhah deuh te nih chuan a hmin har deuh a a puar tha lutuk hi a lo puar hnem deuh a a chhung lan dan te kan enang thain tih zawng te nih chuan in lo siam ve dawn nia ka channel min thlir sak avangin ka lawm e